A hmasain min ngaithlatu zawng zawng te chibai ka bu ka che u. Tun tum chu ram leh hnam chungchang ka vei zawng te puan chhuahna hun ka rawn hmang ve dawn a. Khawngaih takin a tawp thlengin min lo ngaithla turin ka sawm a che. Kan ramin Pathian thu leh rawngbawlna kan thlir dan te hi thlak a hun ta hle mai. Pulpit tlang leh mahni pawl chhunga inzirtir atan hun leh hmun pawhin min daih zo ta lo. Rawngbawltuten chanchin tha, Pathian thu leh ram kan kalkawppui thiam a hun ta hle mai. Zawlneite hmanga Pathianin ram a siam tha thin ang khan kan ram hian kawng dik kawh hmuh a, ti chak a, siam thatu a mamawh ta a ni. Pathian thu leh ram hmangaihna hi thuthlung hlui hun atang tawh a kalkawp tlat a ni a. Kan Bible min zirtir dan pawh a ni bawk. Israel te hnena ram petu pawh kha kan Pathian hi a ni a. Hmelma te kut atanga an ram lak let sak leh tu leh dopui thin tu pawh kha kan Pathian tho hi a ni. Zawlnei te leh Lal te hmangin Lalpan ram leh hnam kha a lo humhim tawh thin a nih kha. Tunah hian kan ram hian Beihna nasa tak a tawk mek a, ram hmangaihtu, Pathian rawngbawltu leh ram hruaitu kan ram hian a mamawh tak zet ta. Pathian thu leh ram hmangaih hi a inhmeh hluah hluah a ni. Kristianna leh dik dik lohna dodal hi thil inhmeh tak a ni tih pawh kan hriat thar a va hun ta em. Ramriah Assam state te nen nasa takin kan buai a, kan duh vang a ni lo. An cho va, an cho chhuak mai a ni. Indona ah tual thahna a awm lo, nunna chan te erawh an lainat awm. Kan thiam loh ni miah lo ah kan ram thenawm ten kan thal fang min thlah tir a, nunna chan zawk chu an ni ngei mai. Mahse han en teh u, tuna an tan lak mek dan hi. Hripuiin nasa takin min tihbuai mek laiin Kan chak lakna kawngpui min dan chah sak a, damdawi kan mamawh ngawih ngawih te pawh kawngah min dan chah sak a nih hi. National Highway 306 na leh rel kawng an ti chhia a, an dang chat bawk a. An theihtawp chhuihin kawng tinrengin min dang chat mek chu a nih si hi. Hetianga kan ngawih renga Zawl dawh taka kan thlir mek lai hian an ni erawh chuan kan thi tur chal chang ngawi renga min thlir a, kan chauh der hun nghah hi an pawi ti der si lo. Hetih mek lai hian an vai fin phakar tinreng nen kan duhzawng min sawitir hmasak pawh tum hauh si lovin inremna thu sawipuiah min la rawn sawm zui leh ta dah a nih chu. Chutih laiin kan ram hruaitute lahin Engmah phut let leh beisei pawh nei chuang hauh rovin i rem thusawi pui chu an lo rem ti leh bawk si. Hetianga kan indawr dawn a nih tak si ah chuan inbiak hmain Assam hian National Highway 306 na an block leh rel kawng an tihchhiat hi an siam tha hmasa phawt tur a ni dawn lawm ni. National Highway an hawn hma leh Rel kawng an tihchhiat an siam that hmaa inbiak remna lo neih pui tum hi a fuh ber dawn em ni? Assam hian min zuam phahin kan chungah hian a inluling sawt ngeiin kei chu ka ring tlat a ni. A nih leh thih ngam lupua kan ram chhan ngamtute leh a tawp thlenga an nunna pawh hlan phal khawpa kan ram tana beitute hi tute ngen nih i lo thlir leh chhin teh ang. LSC pakhat pawh nei lo, ka ram ka in tih tur pawh nei lo, Vairengten huaisen Pi Lalrinmawii te kha, mi hausa ten mi rethei an tih te leh mi hnuai hnung zawk a an ngaih te hian kan ram chu an lo hmangaih teh asin. Kan ram hmangaih tur leh chhan tur hian thil pawimawh an lo hre hle awm asin. Kan ram chhan tur leh hmangaih tur hian Hausak kher ngai lo, ram leh in leh lo nei ngai lo, Mizo nih hi a tawk. Hetia min tih reng dawn chuan mipuite hi chuan Silchar thleng rawk khawpa tharum nena nawr thlak pawh hi kan inhuam ngei ang le. Keini vawikhat kan ri hluai a, hnehtu chanchang emaw kan intih mek lai hian Anni chuan indona hi tharum leh silai chauh a ni lo tih hriain min hrek ril tram a, hripuiin min ei hlum lai thlir tumin. thapui an thawh mek tih hi kan hria em le? Remthusawipui min tum dan hi kan khum laizawlah ngei hmeichhe buan chak lo zawk anga min tlawm an tumna a ni thei zawk mai lo maw? Engtianga hmachhawn tur nge kan nih tih te pawh hi Pathian atanga finna neih kan va han mamawh tehlul em? Kan ram kan hnam min thlungkhawm a, pumkhata min siamtu leh vawiina he dinhmuna min thlentu hi Lal Isua leh a chanchin tha hi a ni asin. Atheist, agnostic tih vela lovin tih changkan hun a ni lo. Hnama min dintu, tuna hriatna, finna kan dawn theihna hi keini Mizo hnam leh ram tan chuan khawvel chhandamtu Isua Krista leh a chanchin tha hi a ni asin. Rinhran neih hun a ni lo, pum khata Pathian hminga ram tana beih hun a ni e. Kohhran tin leh rawngbawltute pawh kan harh a hun ta. Lakkhawma khawnkhawm hun pawh a ni ta meuh lo. Pek chhuah leh sem chhuah hun a ni ta. Kan ram kan hnam hian hmangaihtu a ngai a, au chhuak a, thawk chhuak turin kan insanmar a va hun ta em. Ram leh Pathian thu kalkawp puina hun remchang tak a ni e. Aw Zoram, harh la, i chakna inbel rawh. Isua hming leh chanchin tha hmachhuan la, hma lam panin i puan ven sawi chhingin phei lai vawr rawh le. Tun tum kan buaina hmachhawn mekah hian Mizo mipui kan tang rual tha em em a, Mizoram sorkar pawhin ti tha thawkatah a inngai niin a lang. Chutih lai chuan kan ram hian tha a thlah leh tan ta der em ni? Nge kan zam a zal zo leh ta? Tunah hian eng rem thu nge kan sawipui dawn? Rem kan tih theihna turin kan duhzawng pakhat te pawh min tihsak der si lo. Sawi tur a tam duh tawk rih phawt mai ang. Kan thutlang kawm nan Pathian thu Psalm number 62 na thu hi lo ngaithla ila. Nangni mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu a hmaah chuan leih bawrh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. Kan thusawite hi ngaithlatute tan tlem tala hlawkna lo ni mawlh rawh se.